Samuel le khabu pani na bung somni na tin chuta chuan Benjamin mi Bigria fapa aming seba Belialami pakhat alo khera totoro ta hama Davida a hian chanvo kan nei lova Jesaya fapa a hian rolo tur kan nei heklo o Israel mi te u in puan in lam theva horo u ati a chuti chuan Israel mi zong in Davida an zui chu an let sana Bigria fapa seba chu an zui ta a Juda mi te ero chuan Jordan atangin Jerusalem thlengin an lal chu an vuan tatlata chuti chuan Davida chuan Jerusalema a in chu a thlenga tin lal chuan mei che som a meite in nga katana da te chu a ruaya a khunga an eitu ratuma nima sela an hnena alut lova ti chuan an thi ni thlenga khunga omin mei thain an omta a chuti chuan lal chuan amasa hnena nithum chungin Judami te miko khom sakla tin nangpo lo om veng che ati a chuti chuan amasa chu Judami te ko khom turin akalta a amai ro chu ahun ruat sak ain awathang reita a ti chuan Davidan Abisai hnena chuan Bigria fapa seba hian Absalom ai ma in kan poi a khoidona lom le ipumi te hruaila ro ukhai chuti lo chuan khokul neya te alut mananga kan mu phak lova kan chhuwa mai da ange ati a ti chuan Joaba hote Keret mi te Pelet mi te le an mi chak zong te chuan ama an zui chuak ta a Jerusalem atang chuan Bigria fapa seba tur chuan an chuak ta a Gibeon lungpui omna an vathen chuan amasa chuan an ma ni chu alo muaka tin Joaba chuan in dona thuam hno a in bela tin achunga chuan khandai apai chopin kongrena apaya tin akal zongin adok chuaka tin Joaba chuan amasa hnena chuan unau pa ithari alom mo atia tin Joaba chuan amasa chu fo tumin akhabe hmul chu akut dinglamin achela nima sela amasa chuan Joaban khandai aken chu angai saklova chuti chuan apuma chuan avita aril te chu ati thanuai maya avit non le talova ti chuan athita a tin Joaba le a unau pa Abisai chuan Bigria fapa seba chu an ta a tin akianga Joaba hote zinga tlangwal pakhat chu adinga Joaba lamatrang le Davida lamatrang apiang chuan Joaba zui zel rose ati a tin amasa chu lamlian lai taka athi in alo bol nuai maya tin chumi chuan mi zong ding renga amu chuan amasa ruang chu lamlian ata phul lama sonin puanin akhua akiang alo kalapiang anding zela amu awangin tin lamlian ata da son ani hnu chuan Bigria fapa seba turin mi zong in Joaba chu an zuita a seba chuan abel thleng le Beth Maaka thlengin Israel nam tin chu atlo veka ber mi te po atlo a ti chuan mi te chu an pung khoma ama an zui veta a Beth Maaka chuan an ron huala tin akhorula lei an tiang ponga kul rula chuan an dinga tin Joaba hne nami zong te chuan ti chim turin kul chu an chubur bura chuti chuan mei chafing pakhat khua atang chuan alo awa khai Joaba hne na local nairo i hne na thu kalo soiteang ati hantiro ukhai ati a tin hne na chuan avakal hnaya tin mei chia chuan Joaba iniem ati a ni e atia achanga chuti chuan hne na iboi nu thu soi hi ngai thate atia tin ani chuan achanga kangai tha e atia chuti chuan man lai chuan abel khua hian anin ron photang anti thina
chu tiang chuan thu an ti top thin ke hi Israel zinga in rem du le rin ompolami kania nang chuan Israel khua a khobul pui hi ti chiat itumani hi lalpa ro chu enga nge ti mang itum ti in asoya tin joaba chuan a changa chu tiang ani ozong love ti mang emo ti chiat emo katum lo reng renge chu tiang lam thu chu ani love Ephraim tlang ramami Bikria fapa aming Seba chuan lal do dalin Davida ngei do dalin akutaleka ama chu min pe mai ula khua chu ka chuasan mayange atia tin mei chia chuan joba hnena ngai te alu chu kula kanron pailiam sakang che atia chuti chuan mei chia chu afin na thoin mi puizong zong te zinga chuan akala tin Bikria fapa Sebalu chu antana joba hnen lama chuan an the chuaka tin totoro ta hama ma nipuan in lam threwa khua ata chu andar ta a tin joba chu Jerusalema lal hnena chuan a ho le ta a joba chu Israel sipai zong zong ho tu ani a Jehoiada fapa Benaya chu Keret mi le Pelet mi te ho tu ani a Adorama chu nathoka roi lui te ho tu ani a Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin ziak tu ani a Seva chu le khaziak tu ani a Zadok le Abiathar chu puithiam ani a tin Jair mi irapo chu Davida puithiam ani